Keimah Thingtlang Nula Season xii Final Season Episode 60 Ziaktu Angel Pops. Pasal ka neih hun a hnai tial tial a, ka rilru buai tial tial bawk a, Sangkhuma leh dawr ka ngaihtuah bawk si, hmeichhia hi chuan kalsan ngai kan lo nga nih hi. Ka khua haring ka rilru buai a, Sangkhuma ka ngaihtuah viau rualin pasal ka nei ve tawh mai tur hi ka awih lo lek lek hial a ni. Kalvari pawn a nei pawp a, kei pawn ka nei ve pawp mai ang. Sangkhuma leh kan khuai chhawm tel nghe nghe ila, Zochhura te inah bun rup ila tha ang. Ka pasal neih hun pawh hnai tial tialin kan inbuatsaih mup mup tawh a, Kalvari pawh vawiinah kan khua lo thleng ang. Kolasib lo thleng tawhin a fate Sensiri te bula dah rih dawn a ni. Kan khuaah innei dawn lo mai ila, manhlanna chu kan khuaah ngei kan nei dawn a, chumi tur chuan kan buai phili nasa tawh. Sangkhuma meuh pawhin, Ka eagle suin a lehzual a siam tum mai la ka chawl rih mai ang, a ti a, Sangbawtei pawhin chhang a kang tawh bik lo. Mo thiana min hman ka rin teh reng nen u Kalvari hmang daih a, ba zawng zawng te ka dilpui vek che a, a ti niah niah reng a, ka nuih liam mai mai zel. Kan ba ṭhing kha chu ka nasat tawpna ber tur tiin ka han che Raja Raju Hamare Desh khawp a, kan calculator ken a lian bawk nen tuman min pe lo ngam lo reng reng. Phone vela pawh lo haw tawhin Aizawl return tih takah tarmit dum a vuah reng a, hla deuh atang phei chuan a hmel mai bakah a hmai tawp hmu har a nia aw. Sangkhuma nen an pawisa khawl sa hman an hreh lo viau nain hah tak an thawh chuan i vangin ka hman sak duh lo va, kan chhungkhat laina hnai deuh ten ka mamawh thenkhat min tihsak ve a, hnial theih miah loh chi ni. Ka aieng la hralh zawh loh ho chuan ka rilru kam a, Aizawl lam lah an reh vang vang bawk si. Sangbawtei hnenah, Lo zawrh zawm la pawisa min lo thawn mai rawh, ka ti ta ringawt a. Kalvari nen kan thawmhnaw hak tur kan ṭhui tir dan la dangdai. An khua a inteh tir a, kei kan khuaah ka inteh tir a, kan khua puan ṭhui thiam ve ber kan ṭhui tir thung. La rem mawi tho rawh, inleng an awm reng a thingpui lum char char a ngai, ka nun a tih te hian pasal ka nei tak tak dawn ni maw? tiin ka lo zawt ziah a, ka awih thei lo a ni. Mipa dangin ka hmangaihna min tih keh sak chuai tawh hnua mipa fel lutuk ka nei tur chu a awihawm loh dan hi all India round the world ve e. Hlauhna erawh ka la nei hrim hrim a, a hma anga kan inneih dawna buaina a awm a, kan innei leh lo a nih chuan pasal nei lo a dam chhunga Pathian rawngbâwl turin ka inpe daih ang. I tei kual sek zel a, hlo i nei em ni? Min hrilh rawh. Pasal la nei rih lo mah la kei chu ka lawm daih zawk a nia, ka ngai dawn che mai, ka pa hian a ti thin a. Ka nun lo khap vatin, pasal a neih loh ten kan khuangah chuan mite nuih zat a ni vat dawn asin, thu ve hle hle thin ta che Lalremmawi, a ti a. Ka fanu neih chhun a nia ka ngai dawn em a ni, ka pan a tih chuan pasal neih leh loh te ka duh rum rum, min ngai lutuk tur hi ka khawngaih a ni. Ka nu erawh chuan min fuiin min zilh char char zel thung a, ka pa tan hi chuan ka hlu vet vet em, lunghlu ai pawn min thlang zawk ang. Zilh reng mah ula, an awmna hmun an thenawm khawveng ten an hlau vek tho vang, U Boyen a lo ti ve a, boruak a chawk hero to zero zo leh vek, ka pasal nei tur hi vei ve thlawt lo a ni. In kawr hak tur te kha dah tha uluk viau rawh, perek ten a lo tai ange, in puan bih tur hi chu keiman ka dah tha dawn, a ti a. Kolasib a mi kan chah a, vani min thlan sak a ni a, ka nu hian na la ti em em mai a ni. Hetiang che hi ka lei ve dawn che mi? Ka tih lahin, pawisa i hmang nasa tawh em mai, a ti tlat zel a. Innei nia i bih tur puan mawi deuh a ngai ve tho alawm, ka tih pawhin a duh chuang lo. Officer ka nih hunah ka nu chu duh duh ka la lei sak ang, U Boyen a lo ti hlauh va, hna thawh loh tawp aiah tiin kumin atangin Presbyterian School a thawk ve dawn a, Principal lem erawh ni dawn lo, BD zir zo hlim emaw, zir zo hlim lo deuh emaw an lo dah leh mai ang. Ka nuin kei aia U Boya rin zawk miau vangin i U Boya hlawhtlin hun ka nghak thei, a ti a, U Boya pawh lawm ve khawp chuan ka hria. Ka ute ka neih khalh ve ve dawn a nih hi han ti la, U Mama leh U Lianpui hi nupa ang deuh reuhin an awmin ka hria, ka nute pawn tih vak ngaihna an hre tawh lo. U Lianpui lah hmeichhia mah chauh a awm a ni bawk si. Hetiang hin tam dawn tih hre mai la, ute chunga thlen meuh chuan ka hnual ve rawih thei, an lo che PM rui ang tih te hlauhawm. Mi in hre darh ta se ka nu leh pan zak dawn lutuk a, an hriselna thlengin a tawrh ka hlau ve ni. Keiin ka bialpa ten min chet khaw loh pui hlavin dan te ka siam thlap a, mihring hi kan lo inang lo khawp mai. U Bawia pawh hian engmah sawi lo nain U Mama te nin vanga lo haw daih a ni maithei. An awm awmin awm se, a tawp an mualpho len thu lawm, naupang chhia pawn ni tawh lo va. Lo inthen ta se U Lianpui hi a awmna venga tlangval ten eng atan man ti tawh lo vang. Mipa aiin hmeichhia kan mualpho rei zawk a, dam chhunga daih tawh an ti thin a, hei vang hi nia ka fimkhur ve em em thin ni. U Zirbawnga kha ka rin em avangin ka fimkhur seng lo va, kha kha chu ka thuneihna piah lam a ni ka ti ve tlat. Tlai Kalvari lo thlen dawn chuan rawngbâwl ṭan rawh, vawksa rep kha an ṭam nen chhum pawlh la, rilru na deuhin a nia la awm dawn ni, ka nun a ti zung zung a. Kalvari pasal neih hma kan ṭhian ho min hauh nasat theih zia kha pasal a neih meuh chuan a duat tawh hle mai, a pi leh pu te nang kalsan a, duat loh theih pawh ni lo. Kalvari lo thleng chiah chu kan hlim dar dar khawp mai. Awi huata veri inhmuh khawmiti, committee nghal ang u, ka ti hlut a. Ka nun, hetah riak rawh a ti tak nain ka pi te in a riah ka duh a ti tlat a. Kan vaiin kan riak khawm vek anga ni mai lawm, phone velan a lo ti a. Chawi lai te chuan ka nun Kalvari ei hnem lo a hlau ber a. Dawr chu keimah ka enkawl zawm thei alawm, lungngai reng reng suh. Kalvari hnena ka nun a ti chiah chu Sangkhuma leh Sangbawtei ten hawi phawk hru a. Chawi kham rual rualin ka nu hriat lovin Ka dawr ka sawn dawn, nunem pachang Thandara si bul awm ka duh teuh lo mai, ka hlau, an ti a, insawn an tum ruh khawp mai. Kawng sirah sil pawlin ka kai ang a, tah chuan ka chhang ka zuar zawk dawn, Sangbawteiin a tih laiin Sangkhuman, Kei chu ka nu mawi Sachiki bula ni mai, a lo ti ve thung a. Ka nu hi chu awm mai mai pawh pachang a, an vin chiah phei hi chu a Thandara sa ni tawp mai. Kalvarin, Khawmaw kan kawr hak tur chu ka lo en ve chin, zangkhai deuh hian a ti a, rin aiin a hlim phian, a ṭah leh zawih zawih ka ring kha nia, tun ṭum chu ka nu hmuh pawhin a ṭap miah lo. Kan ṭhian ho chuan ka pindanah kan inzui lut dial a, kan kawr hak tur ka khai ṭhat sa thlap chu ka entir a. A van mawi em em, a inchei chuai si lo va, man hlan ni tan chuan a tawk chiah. U Rinchuta pawn lo tel ve ngei ka tum anga tih kha naupang a rawn hruai ngei bawk anga, man hlan zawh a haw leng a, inneih rawn hmanpui ve hram che tum leh bawk anga, nangmah vangin a kual zak zak dawn a nih chu, lawm viau rawh, min ti a, kan kawr chu en vang vangin, tun tum chu pasal i nei ve tak tak dawn ta e, eng buaina mah awm loh nan ka tawngtai nasa bawk a ka thla muang, a tih leh chuan a thlen chin tur hre lo mai la keini pawh kan tawngtai ve nasa, phone velan a lo ti a. I thawhna chu enge an? Midang thil i hawn vek a, engmah min hawn ve na nge? Kalvarin a tih chuan Christmas dawnah bak ka hawn lo aw, pawr deuh hian a lo ti a. Palianpui Laltei tih hnuai thawk mai chu nia, Kalvarin a tih leh chuan kan lo nui hak hak hlawm a. Dawr hming a ni miau a lo theih hleinem, mipa thawmhnaw pawh tam mai. Keimah dawr ka neih ve hunah chuan tarmit dum nen hlir dawr ka nghak ang, phone vela chuan a ti a. Ka nun kan puan bih tur a rawn keng lut a. En ula ka dah tha leh nghal ang, bawlhhlawh them a kai pawh ka rem ti lo a nia, a la ti zui a. Hei pawh mawi hi thlalak ah chiah ka hmu a, thlalak a lan dan aiin a mawi daih. Kan nalh dun viau ang my friend, Kalvarin a tih chuan. Kan hak tur i hmuh hian in man hlan nia kan hak kha i hmu chul rup lo maw? ka lo ti a. Teuh lo mai, U Rinchutan ka man a hlan ni nih chuan ka fate len vek hnuah pawh ka hmu chul dawn lo. Inneih nia kan hak te kha ka hmu hlui dawn lo reng reng, ka bulah U Rinchuta ding miau a, a ti duah a. Oi what a very romantician, my friend, long live the romantician, ka ti kher a, a ṭah loh avangin ka fiam bawrh bawrh ngam a, an ina phei ka huphurh zo vek, an ina kan phei chuan kan fiam theih tawh loh ka hlau a ni. Dar sawm velah Kalvari te nah kan phei a, inchhunga kan lut chu tap leh ta tak tak a, ka pi leh pu te khum hluiah bawkin, In va ngaihawm tak em, ka mal tawh si, a ti a, a tap a tap mai a. Kolasib lama kan chhoh hma chu Kalvari tena riak tur hian inleng haw rem vek hnuah kan phei thin dawn nia, phone velan a lo ti a. Kei chu Kalvari bulah thuin a hnungah ka chul sak a, Sangbawtei chuan a bula gamchha inkhai chu lain, A van pawi tak em ka pi bin la dar, ha lem thlawn hlawk khawp a ang tur pawi awm tawh si lo va, tiin a ṭah pui ve nghal a. He nu em em hi chu thinrim hmel fe a Sangkhuman a lo tih chuan mitmeiin ka lo khap a, Kalvari-in ama sawina a ngaih ka hlau a ni. Ka pi kan ngaih em che hi, min rawn vaw leh rawh, i duh leh min kek hrep la, min vaw tur i awm tawh lo hmun phiah pawh ṭha rei tawh lutuk, tia Sangbawta-in Kalvari ṭah pui chuan a rukin ka lo sik a. A lo tih ve sek chuan Kalvari tap zan khua leng ti hlauhawm. Sangkhuma lah Sangbawtei chunga thinrim chu inpet ruh teuh va. Kalvari la ṭah miau vangin Zochhuran min lo phone pawh chuan ka la lo, kan buai vangah ngaiin min hrethiam tho ang. Kan thlem fe hnuah bang a, a mit leh hnar sen ramin thupha chawi a, Min hrethiam rawh u, inchhung hi ruak lutuk a ka awm thiam lo thut a nih kha, a tih chuan kan lu kan lo bu nghat nghat hlawm. Inthlahrung suh, keini pawn kan ngai a, thlahna kan kal apiang kan la tap alawm, Sangkhuman a lo ti ve thuai a. Tun hma kha chuan kan chhang chhia a, ka pi Angri leh ka pu TVN ri nen vawk leh ar an ni bawk a, tunah chuan rauhsan tawh ang mai a ni, lo ti fai fo mah ula, a ruak lutuk hi awm thiam har ka ti, ka pi emaw ka pu emaw tal chu awm se zia deuh tur, a tih hnuah ka pu chungchangah ngat phei chuan ka pute hi ka dem tawp thei lo vang, pawisa engmah ka neih ve lo lai doctor ten enkawl an inhuam em em lai te khan a pa nihna angin enkawl ve mai se chu ka pu kha la dam tur. Ka pi thih leh hnuah chiah inchhir a, min rawn phone ngun viau mah se, thinlung taka ka ngaihdam theih hma chu ka be lo vang, a ti leh hmak hmak a. Nu leh pa te hi an dam lai ngei a kan hmangaih a kan ngaihsak a tul reng a ni. Kan tan an tawrhna leh chan an ngahzia kan hriatpui lo va, keini bak hmangaih an tar thleng a duattu tur an awm chuang lo. Zochhura pawh hian ka chhungte ka ngaihven reng han phal lo teh se, Pastor nupui pawh ni la ka tlan tho vang. Chutiang bawkin a chhungte ngaihsak ka phalsak anga ka tawiawm zel bawk ang. Lungngai suh my friend kan awm alawm, Uyas! tih pahin atana kan awmzia lantir nan ka awm ka dawm a. Nia, kan awm alawm, Uyas! I pute ve kha chu dam loh hunah kan seh hrep dawn nia, oxygen pawh naupang lawm bak kan hman tir lo vang. Sangbotein a lo ti ve a, Kalvari pawh a hnar tuai pahin a bu nghat nghat a, a lung a dam ta nih ka ring. Thutthleng hnuk sawnin mutna kan siam a, Sangkhuma leh phone vela te thutthleng an mung a, hmeichhe pathum chhuatah kan mu thung ang. A uap deuh avangin tukverh pakhat kan hawng a, a lai mut ka chuh leh chat tawh. Ka pi leh pute ka hlauh vang pawh ni lo, kei chu engkim ka hlau. Kan mu dawn chauh emaw tih laiin Sangbawtei tho chhuak leh nalh a, Ka mut a chhuak rih lo, tukverh bulah hian ka thu rih dawn, a ti deuh tlat a. Tukverh bula thutthleng aw lah chuan thuin a phone chhe deuha hla neih awm chhun chu ngaithla leh tawh. Kalvarin, eng nge awmzia? a tih chuan, Nakinah ka la hrilh ang che, zawi te hian ka ti a, a lo aw ve mai bawk. Theih se nih ka chak, i lawmna hlimna thlentu, khawvel tawp thleng ai kianga awm tur chu, mahse kan tan van a rah ang, engtikah mah kan theih ve loh tur, tih thu chu en lo pawn ka sawi chhuak vek thei tawh ang. Sangbawtei lah chuan pawn lama ban phar meuh hian a sak pui a, Van khi hla lutuk a ka ngei khawp mai, a ti leh thin a, hmangaihna in a chiah piah hneh khawp mai. Kan inhmuh hlim khan beiseina ka nei vak lo va, kan inkawm nel chho va, mipa dang zawng zawng aiin a ni kha ka duh tih ka hriat ve leh dik lo leh tan a, tunah phei chuan engmah beisei tur a awm tawh lo, lungngai tak hian a ti leh a. MS rang ruai a bawk a ni mawi sawi leh tawh, engmah hrilh lo chein a kalsan che a, theihnghilh la chhangkang rawn inawm. I hla play te kha off rawh, a nih loh chuan ka mawng ka awn ang, Sangkhuman a tih ve leh hla play chu off a. Lungngai mah ta che, Pathianin ta tur dik tak chu la pe em em ang che, chumi tawn hunah chuan hmangaihna a par chuai ang a, thli thawt zawng pawn a rim hre thei mai ang. Ka lo tih ve chuan a va uiawm ve, phone vel an lo tiin Sangkhuma nen an nui kur kur a. Sangkhum ti duh dah ve miah suh aw, kan awm loh hunah chuan Sangbawtei bak hi thian i nei dawn lo nia. Ka tih takah chuan an nui tawp ve leh mai bawk a. Sangbawtei chuan a kut lo beng thakin, A dik chiah, Pathianin ka ta tur min pek hun chu ka nghak thei alawm. MS-a hi chu ka love at every eyesight kha ania, ka theihnghilh dawn chuang lo va, zangkhai zawk a tih hnuah, Min lo nghak reng ang che ka pasal tur khan, a ti leh a. Ka tana khuanu leng ruat loh din tam em em na khawvelah hian beidawng hauh lovin ka hlawhtlin hun tur leh ka pasal dik tak tur ka lo nghak chang chang a, kawng thui tak zawh tur la awm mah se pawi ka ti lo, zam hauh lovin ka zawh zel ang. Kum naupang te chiah lawm ka la nih keimah thingtlang nula hi, a ti chu. Aw ho wow! A tak takah mu phone lo mai la, a thu tal a mu phone kha tha. Ngaizawngtu che piang lo ngaizawng ve lo la, inveng tlat la, i pasal turin a rawn pan chat mai ang che. MS a thusawi ngaihtuah ran chung hian ka ti a. U Zochhura nen a in inhau a, thui deuh thleng ka mu phone tawih tih khan i mu phone bik miah nang e, a tih leh chuan. Mu phone ila ka pasal tur a ni nang, mahse thui deuh thlenga mu phone a ngaihchang te awm ve a. Ka tih hnuah Kalvariin min hlut miah lo tu mipa chu harsa mahse kalsan zel tur, chutiang bawkin mipa hlutna pawh kan hriatsak ve tur a nia. Inlaichinna kan siam tawh chuan inhlut tawn thiam ila tha ber, a lo ti ve a. Sangbawtei pawh lungawi ta niang a rawn mu leh thar tawh. Mizei lo lutuk pahnih Zochhura leh Urinchute te pawn nupui tur an hmuh lai a, phone velah la single tlawng reng hi ka hrethiam lo, fiamthuin Sangkhuman a lo ti a. Hlawhtlin ka duh vang chauh a single ka nih hi aw, phone velan a lo tih chuan. Zochhura leh Urin chu ta tak ngial pawn an double roll tawh. Nang la in egg roll i ei tlut tlut reng a, Sangkhuman a tih ve leh Sangbotein, A pawi lo nasa, u phone vela awm chhung chu ka inhralh thei dawn tihna a ni mai alawm, a lo ti a. Kalvari pawh nui ve kar kar mai. A tap ri ai chuan ngaihthlak a nuam daih zawk. Rem ka lam i man hlan a hnai tawh sia, chumi hma chu park a kan len leh ngei ngei a ngai. Kei pawh an inneih zawhah Aizawl a ka chhoh leh vat a ngai dawn a, inngaitlang viau mai la inhlat deuh kan awm tur hi a tha a ngai tho ang u, mut chhuah hmel tak hian phone velan a ti a, kei tak pawh ka mut a chhuak tawh, tumah kan inbe zui tawh lo. Zingah lah chuan kan han harh tlai hlawm em em khawp a, ngaihthat lohna khawpa ka nun kawngkhar a rawn tih rik bur bur hnuah kan harh ve chauh. Phone vel ang kawngkhar a va hawn chuan, In va mu rei em em ve, awm mai maina hun a awm tawh lo tih hre ta che u. Zorama pawh nizang kan inbiakin ka lo kai tho hmang a ti ve a, a kai tho sin a che nge Lalremmawi? a rawn ti tuar tuar a. Kan tlaivar lo hlauh va, tlaivar thak pawh ni la thaw loh ngamna chi ni lo reng reng. Min rawn phone lo reng reng. Ka tih chuan a va ti mak ve. Nanga pawh ka pasal neih hma zawng zing tawngtai inkhawm ka kal ang i tia, i va kal si lo ve, a awki ngai bawkin a ti leh a. Thawhai pala zing tawngtai inkhawm kal tal thu awm hleinem. Thawhpa ka ti chu Kalvari tih loh kan thian ho hnung zang a ri thlawp thlawp mai a ni. Zaithiam chu awm se, ka nun kan thian ho hnung zang a ben riah chuan tui deuhin an lo zai thei ang. Dariat a ri tawh dawn a, inleng kan ngah thin zin hria ni lawm ni? Ni thum pum hlum pawh awm tawh hleinem, ka nun a tih leh chuan. Pasal neih hian nei hma tanga thawh hma tur tihna a mi? Ka tih laiin ka thian ten, Ai, ka hnung zang a thip lutuk, nunem pachang thandara si tak hi chu tho vuak nai min vua ni ngei ngei ang, an lo ti ve nang nang a. Mutbu hi thlep fel ula chaw ei turin lo phei rawh u, a ni em em lo lutuk, Lalremmawi hi vei ber tur a nia, tih pahin lukhamin min rawn vawm leh kher a, thawh pawh hi chak awm loh thei a nia. Kan in lama phei pahin Zochhura ka phone a, a ni lah in, In thian ho in hmu khawm ve a, ka rawn phone duh lo che nih kha, a ti then a, ka nun min bet nasat zia kha chu ka sawi duh lo, hnungah chauh pawh ni se, pasal neih dawn chuan a zahthlak ve hrim hrim. Zochhura te hi chu riak pawn lo kal ka ring lo, a inhlui a awm theih tawh awm si lo va, a pa liau luau khan miin a ria peih lo vang, mahse, an riah dawn loh chuan an haw tlai ve viau chu ngai ang. In inbuatsaihna a kal tluang em? A rawn tih leh chuan. Tluang ve zel e, ka pi bin la dar inah kan riak a, hei kan in lamah kan phei mek. Ka ti ve zel a. I lo inbuatsaih leh mah mah nge? Pem kual tur kan nia, a tul chin bak engmah ngai lo, a hnawk mai mai, a rawn ti a, nu Partei pawh khan a rawn ti tho. Kut ruak tawpa ka kal chu ka ring bik lo, ka chhung leh khat te hian min ngaihtuah ve em mai. U Lalhuma leh Pu Taipuia te tak ngial pawn ka puan chhawm tur min leisak an tum ve nia, man ei tur te pawh kan ti fel vek tawh. Sangbotein, A ta nuaisa ka peng che, a ti tak nain eng emaw chu lei ve tih ka hre ran. U Rem Kalam, Shahrukh Khan emaw Salman Khan emaw sawm ve teh u, Sangbotei chuan a ti mauh mai. Awi huat a funny thing, sawmna thawn ve mai la thui berah silchar bak a thleng lovang. Ka ti a, Shahrukh Khan te lo beisei reng reng, a mithmul tla pawh kan chang pha tawp nang. Manhlanni lo thlen chuan zingkar atangin kan buai nghal a, Kalvari nen hian che buai chi kan ni ve hrim hrim. Ka nu mai bakah ka pi Bin Ladari kha chu awm se zia mai thei, ka nu lo midang buaipui kan duh si lo. Ka chaw ei a tui em avangin ka kawr chu ka tawt lek lek a, Kalvari-in dik thlapin a ha thei thung. Ani hi chu lian lo va, naupang size pawh pawhfan chuan a ha thei zel. Oi my friend ka kawr hi ka tawt deuh sia, ka inherh phah ka hlau, ka phar hlei thei hlei nem. Ka tih chuan a phuar nasat lutuk che chuan i let tawp mai ang, mahse chutiang em em a nih loh kha, i thaw cham dawn a nih loh chuan tuar mai rawh, Kalvari-in a lo ti a. U Buaia pawh mawiin ka nute pui tura hna thawk tur chu ka lawm a, ka nute erawh ka la ngaihtuah tho. Ka uten nupui sual deuh an neih chuan an chak lo viau ang, Pastor nupui pawh ni la, an nupuite zilh turin ka haw vang vang zel ang. Zochhura te tel lo hun serh te kan hman hnuah Zochhura te thian dun chu man min sempui turin an ko lut ve a, duhlaia pawh mipui zingah thu ve ran mai, a hnung chiah pi zai aw ni la thu zui. Ning viau mahse inbarh lut tawh laklawh si a, kan khua awm chhung chu mawia biak ve reng a ngai dawn tihna a ni mai. Zochhura lah a chhungten an rawn tawiawm tha a, Sisitei pawh lo kal a, a nau mipa chiah kha a lo kal lo. Kha kha chu chawi dawnah bak a tho peih ngai lo. Zochhura chungan innghat em em pawi mak ka ti hran lo. Sorkar hnathawk pawh hian dik taka pawisa an hmuh chuan mi aia han hausak dawr hi harsa an ti ve tho. Man hlanna te kan zawh hnuah chaw ei tur an siam chu keimahni kan buai ve ngai hauh lovin kan ei ve thei dawn a, Zochhura nen pawh kan awm dun ran tawh, min chibaitu pawh ngah ve tak kan ni. Ka kut hi khawih tir vat loh chuan min chibaina lamah ulin ka hria. Ka ti chu ka thianten min ei loh hmel em em laiin Zochhura te thian dun nui a za. A thianpa hi BD zirlaia zirpui tho a nia, thian a neih ve thu sawi ngai loh nen a dawn tak takah chuan a nei ve mai alawm. I va chhe lo ve a, tih pahin a darah ka chum thawr a, thla ka lo lakpui ang che u ti ten awm nawk avangin ka la in tih vak ngaihna ka hre lo a ni. Thlalak lai lahin ka ke te ka khai a, a chang leh zo chhur a banah ka kuah a, awmdan tur a vang lutuk ringawt. I nalh ve lo mi? Nuihzat hmel taka tih chuan. Ka kawr hi ka tawt deuh a nalh pawh ka inti lo, tum bar hian ka ti a. Nalh lo i intih lai ber pawn min nei turin biakin chhungah lo lut la, mipuiin nalh an ti ber tho ang che, a ti ve leh a. Vela che hian tih pahin a banah ka nawr leh a, tun thlengin eng buaina mah la awm lo va, vawksa tawl pawh awm tawh dawn lo ve. Ka nu vawk a la len that lo vangin ka pi te vawk kan talh a, ar kan talh bawk. Kan khuaah chuan inrin vak a ngai zel a, a hria piangin ruai an rawn hreh dawn tih kan hre ran a, kan inbuatsaih tha viau reng a ni. Tuman kham loin an ei tur a ni lo, ka pa in a ti bur a, luhai chhawlh khawp a tam ei tur a awm. Dawnfu pawhin a duh thawh khawp mai. U Bawiin a veng chung pawhin a bar ṭun ṭun a, a kut lehlamin sa keng a, a biang puar lah chu mawm hluam a, han thau lo chi hi ni lo reng reng. A naute chuan an ei nep em em thung. U Zirbawnga rawn inlan lo hlauh chu ka lawm ngang mai. Rawn inlan vaih se chuan ngang khawp pum buai leh hrim hrim ang. Tlawm ngai lo inlan ve chi pawh ni lo. Miin min chim buai reng avangin hun thawl kan nei hlei thei lo va. Inbiakna hun tha chu inneih zawh lamah kan nei thei chauh dawn a niang, Zochhura pawhin a ti ve tawp. Chaw kan ei ve lai te chuan min rawn bettu neuh neuh an awm ve reng a, U Buanga te lahin an phone camera chhawm te reuh tein thla min laksak ve reng a, U Lalhuma rui miah lo ka hmuh chu mak ka ti ang reng. Kulh va tawk i le nu lo hlau viau pawh ni se, hetiang em em a nghei rei theih ka ring ngai lo. Amah hian tumna nei ve tho a niang. Pu Taipuia la rui chhur reng a, tumna nei lo se chu U Lalhuma hian a nghei theih ka ring lo reng reng. Pu Taipuia nupuiin kulh va tawki hian zanah tlem a pe thin a ti tak nain nitin zantina ruih ai chuan tha ka ti zawk tho tho. Ka nupui neih nia in ei hnem hlawm bawk a, vawiin chu ei teuh teh ang. Buhfai bag khat ka ei zawh loh pawhin a teuh viau ang, U Lalhuman a ti phar phar reng a. A hnungah kulh va tawki leh Pu Taipuia te nupa in an zui a, an ei hnem hlawm dawn tih hriat reng. Pu Taipuia nupui phei chu intisek hmasain ka hria. Khawi nge ei ang hmiang, Dawnfu pawn patling pahnih ei tham lawih alawm a ei le? Ti kherin U Lalhuma te chu kan dawhkan piah chiah dawhkan inhung an thu a, an zik nuai nuai reng avangin pawnah kan ei ve peih lo a ni. U Rinchuta chu Kolasib ah chauh i lo kal mai lo nih kha, i tan a buaithlak mai mai, i hah dawn si, ka tih chuan i tan te chuan Mount Everest pawh kan thih chilh mai ang chu, a lo ti ve ngei a. I lawn a ngaithlen chin chin a i thi dawn tihna a ni maw? ka tih chuan Kei tehlul hi Mount Everest lawn chhuak thei hmuhin min hmu mi? a ti a. Zochhuran a thianpa hnenah hmelhriat tirna a nei tawh a, an senior ang deuh angaiin an zah thiam ve khawp mai. Kan khua pastor lai kan tih thin dan kha hria se chu mak an ti ve viau ang. Kan at tak tak lai mi nia sawi sawi chi pawh ni lo. Zanin chu u a nuam dawn em kan ti leh mai dawn mi? Phone velan a tih chuan a ngai tawh lo, tun thlengin a la sawi bang thei lo a buaithlak, Kalvarin a tih chuan a nuam ve mai mai alawm mawle, U Rinchutan a lo ti ban char a. U Rinchuta leh U Zochhura bik kha chawi khamah ka hmu ve ve duh cheu nia, Sangkhuman a tih chuan mak ti deuhin kan inen tlang a, a lo ṭah khum leh vak palh ang, ven hrim hrim chu ngai leh dawn. Eng atan ngei tih? Ti mai la min hrilh duh tlat lo. Nakin a inla hre mai ang, in van nei dun ropui si, chawi lai chuan sawi lo phawt teh ang, a ti a. Inmelh hrek hrek mai la, phone vel an chaw ei tui hmel em avangin kan ei chhunzawm ve leh mai bawk a. Sangbotein a tap leh dawn aniang, a lo ti thung. Ei mai mai rawh nang kha, engkimah lo inrawlh ve ziah suh. Remkalami leh Kalvari bula awm reng tawh tur an nia, an haw hmain ka zilh ve bawk ang chu. A ti vin hluk hluk a, a chawhmuam lai la per zui, han chhan vak chi ni tawh lo. Sangkhuma thinrim hi chu en tawp ila reh hma ni mai, insual an tiin puitu neih loh chuan a ngam ngai chuang lo. Zochhura nen hun thawl kan nei leh thei dawn lo e ka ti rilru a. Pawilo, kan inneih hnuah hun thawl hlang a ni tawh dawn a, inhauh pawn tih tak zetin a inhauh theih tawh ang. Mahse, Zochhura hi chu a zei lo lutuk tih loh ah chuan hauh ngaia awm vak pawh ka ring lo. Keimah ber hian ho te te ah thenawm te ka inhauhpui ka hlau zawk. Chu em em chu thleng lo turah ngai ila, Kalvari pawh tun thlengin mualpho loin a la awm thei a, ka mualpho a awm bik lo e mai. Ka mumang mahni deuha ka buaina te pawh kha ka theihnghilh leh vek tawh. Mumang mah ni se, kan fate zat ka lo chhiar lo kha ka inchhir ber. A rukin Zochhura chaw ei chu ka melh a, khatiang zat zat kha chu peih pawh peih bik lo vang. Dawn fu ringawt awm mai mai pawh harsa ti nia, ka mumanga ka hmuh te phei kha chu nin thurual hmel si. Sauling kung fu te ka hre chhuak a, Awi ka duh thei lo! ka tih chuan min rawn en thap a, kulh va tawkin, Ka duh lo reng reng! a lo ti ve chiah bawk. Ka zak lutuk tur min hliah khuh chu ka lawm khawp mai. Lalhum, engtin nge khatiang a sathau lian kha i dawlh pawp theih zawk a? Duham hian chin tawk a nem tih kha i let tawp mai tur asin, kulh va tawk hi chuan a ti a. Ngati ngei au vak a, Kalvarin a tih chuan, U Lalhum a sathau dawlh lai ka hmu a, ka ti ve zaih. Kan nu leh pa te nen pawh kan awm khawm tawh lo. Bathlara kan chhuah ve chuan a thim ruai tawh a, Zochhura thianpa chu U Buanga te bula awmin Sangkhuma chuan sawi hun tak a ti niang chu. Kan thian ho hian kan inhmangaih a, kan inngai bawk a, khawvel in hma sawn zel avang leh hlawhtlin kan duh ve avangin kan awm hran a ngai mai mai zawk a, ni lo se chu kan awm hrang miah lo vang. Kalvari leh Remkalami te ngai viau mai la, in tan ni tawh a, in enkawl tha lo a nih vaih chuan ha aiah ha ni mai, bawppui aiah bawppui pawh ti ula kan ngam. Inticham fe hawi kual chung hian a ti a, a tei kual pah bawk a. Remchang a awm apiangin ka pi leh pu te thlan pawhin tlawh tur a ni, a tih leh chuan ka lo thlen hlim khan ka kal tawh, an ti ve ve a. A that nasat chu, nupui pawh lo nei ve ni ila, an hlim leh hlim loh ka rawn ngaihven reng dawn a nia. Nangmahni vangan mittui a tlak vaih chuan eng thu ah pawh ni se ngaihdam dil chu sawi loh, dem pawh ti hlek sung che u. Ka thin a rim vaih chuan in bawp in pu vu vu mai ang, a ti leh a. An kal hnuah Zochhura nen hun remchang nei ve hram mai la, min la zi nuai nuai tho. Innei tep tawh mai la ka lo awih thei chuang lo, kawma awm a ngaihtuahna hmang thei tho si ang hian ka awm, ka tih chuan kawma pawn awm la inneih nia ka lo kai tho tho ang che, ka awm chhung chu engmah full stop lovang, tiin a nui a za a. Aw ho au, u Buanga leh duh lai kawm nasal tuk a tawngka mi thiam tep tawh. Kei ai hmel tha pawh hmu lai melh tai dawn lo tiraw? Ka tih leh chuan melh chu sawi loh, nang ai hmel tha ka la hmu lo. A ti chiah chu han huat a veri hluai ka hreh si. Zochhura hi ka pasal tur ang ka ngaihtuah hian ka la awih thei thlawt lo. Dam chhungin min hmangaih tak tak ang em? A tih ve chuan. Dam chhung mai bakah thih hnuah pawh inzawng zel ang aw. Kan inhmangaihna hian dam chhung ai rei forever a daih ang chu. Tih pahin ka zung bun bunna lam kut chu ka lek kang va a, a ni ang tlangval zei lo chu laih hmel leh pek khawp mai. Keimah zawkin ka chhaih lai kum khua dawn che nih hi. Ka tih ve leh, min chhaih reng dawn mah la ka bulai awm chhung chu min chhaih ka phal, a lo ti ve a. Tlanchhe mai lei thinlungah hian ka awm reng dawn tho alawm. Ka tih rualin a lo nui hawk a, tumah hian hmeltha leh pa zaidam leh pasal tlak angin hmu ve lo se, keimah chiahin chutiang chuan hmui la ka ti. Ka darah min rawn kuah lehin, Chhungkaw nuam tak ka siam sak cheng a, i pasal ka nih angin hma ka ding zel ang, kan inneih hma atangin a ti nghal ringawt a. Khawvel hi nitin aw ho uau reng ka beisei tlat a nia. Ka ti ve leh, All go, lo tiin ka duhthusam chu hre khawp mai. Ka tan chuan engkim i ti ang tiraw? Ka tih leh chuan, Ka tih theih chu ka ti vek ang, a lo ti a. Thank you khiu, same to you too, ka ti a. Nghet tawk a rei lo te ka kuah hnuah thlain midang bulah ka kalsan ta a. Kan thian ho ka pi bin la dari leh ka pu thlana kan kal leh chu pangpar thar pahnih lo awm ve ve a. Zochhura leh Urinchuta te khan kal tak tak a nih dawn hi. Pangpar a la thar danah midang dah a ni thei lo hrim hrim. Ka pi bin la dar, ka pu, kan ngai teh mai cheu nia, tia phone vela au thut chu Kalvari ber a phu nasa sa a tang a. Pasal ka nei tep tawh a, dawr pawh rawn ngaihtuah miah suh aw ka pi, ka pu nena in neih chhun ang ang hi chu kan vawng tha tlat ang. Ka pi bin la dar i thlan chunga tum thlak thar pah hian ka ti a, Kalvari pawhin min rawn zui ve in, kan khaw naupang la sei lian zel tur te hian hre reng lo cheu mahse, keini chuan dam chhungin kan hre reng tawng che u, tiin ka pi bin la dar i thlana thu reng chungin ka pu thlan chu melh a. Kan thian ho tana in thil tih kha kan theihnghilh dawn miah lo a nia, in thlan lung pawh kan hlawhtlin ve leh kan tung ang, phone vel an ring zet a tih leh chuan, Phone vel au vak vak kher mah ta che, thlan mualah sapui kan um em an ti mai tur asin, Aizawl a awm ber hi au lung lung reng mai a single loh ngaihna pawh awm lo, i thawhna dawrah khatiang khan i au ange. Thingtlang atanga awm i ni leh nghal a, Tarzan emaw an ti mai tur che sin, Sangkhuman a tih chuan Tarzan-in tarmit dum a vuah ngai lo, tiin phone velan a tarmit dum chu nawr chho va. Kan hman chang apiang leh Sangkhuma leh phone vela leh Sangbawtei te hlawhtlin ve hun a tlawh leh thuai intiamin ka pi leh pu te thlan chu kan kalsan leh ta a. A dam lai nei rawh tih lawm lawm lai te khan Zochhura hi eng pawh huamin lo nei la tha tur a nia, ka pi bin la darin kan inneih hun a ban thleng ve dawn lo tih ngaihna ka hre ngai lo. Ka buai buai khan ka buai ve tawp a, thil ni thei leh thleng thut thei te ngaihtuahna chang ka lo hre lo a ni. Sangbawtein tui deuh a hla ngaithla lai chu. A tul tul ah ka nu lo pui rawh. Tiin kan tlan san a, Ei ei ei! ti chungin silipar khai meuhin min um na a, Kalvari tak ngial pawh um pha lo. In la hre ve khawp ang, in enjoy lai lo enjoy bik ka peih hleinem, a ti vak vak a, nui chungin kan tlan zel tho. Park ah kan thian hoin kan thu leh thap tawh a, phone vela chu saisir a muin a kiuin a inbeng kang a, a ipte atanga chana phawrhin a hmawm pah zauh zauh reng a. Nangni pahnih hi hlawhtlin in duh luat a in lo thawk rim lutuk ange aw, in taksa in a tawrh chuan a pawi dawn teh mai a nia, Kalvari in a tih chuan lungngai suh, dose leh limit hre hrang lo rual kan ni tawh hleinem, phone velan a ti liam puat a. Taka my friend, hei u zir bawng an a rawn thawn che a, ka hnial tang tang pawhin min pawm sak hram rawh se ti nih chu, tih pahin Kalvari in a ipte atangin bawm a rawn phawrh a, a phek kil i nei a ni. A rawn ti ve ziah, inrawlh lo tawp se that zawk nen phone velan a tih chuan chuvang alawm, a rukin pel a, a hmuh rualin a chhunga card pawh kha paih daih rawh se tih Kalvari'n a tih chuan bawm chu ka hawng a, a chhungah chuan thi leh bengbeh inchhawm vek a awm bakah card chu awm tel ngei a. Pasal tha deuhin a i dawn avangin ka lawmpui che rem sial, zungbun chu i pasalin a pek dawn tho che vangin bawm atang hian ka phawi mai, i pasal pek che kha dam chhungin bun reng ang che. Ngaihdamna leh hmangaihna in a chelh zawh loh kan inlaichinna hi kumkhua tuman an pawmpui ve ngai loh tur a nih vangin hma lam pan ve vei kan hlimna tur ber a ni. Hmangaihna hi hlu a, zalenna hi hlu leh zual tih zawng a inziak a, thil dang a ziak tel lo. Nuam ti lo viau mai la ka chu midangin an hmuh hlavin ka pawt thler a, tikhan U Zirbawnga nena kan thawnthu chu tawp tak tak ta. Mi thar, thawnthu thar nen bul ka tan tawh zawk a ni. A thil min pek hnuhnun ber erawh Kalvari hnenah. Ak tha leh rih la, nakinah ka thawmhnaw karah kan zep dawn nia, a ni chuai lo a inbel duh hun ka ngah ang, tiin Kalvari ka pe let a, U Zirbawnga'n min thlah ve thei ta tak tak chu ka lawm tak zet a ni. Inneih inkhawmah lo kal lo ang, hlau suh my friend, U Rin chutah awm chhung chu lo kal lo ang, a lo kal rualin i hlimna a chhe leh vek dawn tih hre ve ran ang a, tunah chuan hlim deuh a awm reng turin a duh tawh che hi, a lo kal miah lo vang, Kalvari'n a ti sawk sawk a. Rem Kalami pawn a theihnghilhna a rei tawh ni lo se, Zochhura chhungten an duh loh khan huat a nawt fani thing a tiang a, a duh lo let ve hrim hrim ang. Mahse, Zochhura'n inthen anga tih pawhin an inthen chuang miah loh kha, inti hre fahranin phone velan a lo ti ve a. Ka nun min zawng leh nasa tawng chu aw, Sangbawtei chiah kan dah leh nghal a. Ka tih chuan, Kan thian ho i hmun hran hran a insem darh mai la invuan tlat ang u aw, Sangkhuman a lo ti leh tawh. Teh reng mai, nangmah berin best friend till forever i tih kha, kan thian ho hi tuman min then hrang thei lo hrim hrim. Hun pawimawh inhmuhkhawm zat zat kan tum dawn a nia. Ka ti a, tuna inthen hrang rih dawn mai la, inhmuhna hun a la tam dawn tih ka chiang a ni. A thi hmasa ber hran awi loh, phone velan a tih leh chuan kan nam nawk nawk a, kan chum bawk a, a tho chhuak chiah chu a kekawr a tawlh thla pur a, a tarmit dum bun a sawi bawi bawk. Min va hmusit ve, tih pahin a kekawr a pawt chho va, a tarmit a siam that leh hnuah, Hawng u, thu pangai sawi dawn pawn in ho zel, tih leh kal a rual a, zui mai loh chu tih thei a awm lo. In kan thleng chu ka nun, Lalremmawi, engkim i ti fel vek tawh em? Nak tuk tuk leh a Kolasib ah kan kal tawh dawn a, hmaih palh te kha i lo nei hlauh ang e, la turin tumah kan let leh tawh dawn lo a nia, a lo ti sawk sawk a. Nei teuh lo mai, ka eng la bang pawh kha Aizawl a miten tlawm ngaiin min dawr zo vek a, Kolasib kan thlen ve leh thil pek min lo thawn dawn bawk, i fanu hi ka inbuatsaih ve nasa a nia aw nu, ka ti a. A nih tak chu, i tawng thei si, All India Radio i nih kha, tih bakin min chhan ngaihna a hre lo reng reng. Kan khua zo chhurah lo awm hlim khan ka pasal tur tih ka hre lawk mang si lo va. Ka thawmhnaw thleh pahin Kalvari hnenah ka ti a. Ni chiah e, u rin chuta pawh ka chhai thluk theih ka ring bik hleinem. U zir bawng a khai pasal tur a nih kan lo ring ve em em a, Pathianin kan ta tur chu min pe chat zel ka tih reng kha, a ti a, sawifuiin tih hmel nasa mai. Khangte chu kei pawn ka la sawi ziah, a chhungten hel nasat lai phei kha chuan a zawng zawngin ka hrilh ngam lo zawk che a. A pa kha chu pawm zo ila ka pawm nawlh ang a, kan khawtlang sang berah ka han nghat ang mawle. Chutiang khawp chuan ka ngei thin. A mah-in thei leh thei loin rawn chhuk thla leh ṭuih ṭuih se ka ti a, ka nu tel an lo hel ve leh zel bawk sia, kan inneih theih pawh ka ring hman lo alawm. Tunah chuan huat a very aw ho wow my friend! Ka ti a, kan nui dun kar kar a. MS-a chungchang te pawh hrilh ve in a phung zawl thu erawh ka sawi tel hran lo. Calvary, Remmawi kha pastor nupui awm dan tur zirtir rawh, ka nun a ti ve leh chhawng a, keini thian dun hian engmah kan inzirtir chhuak lo vang. Ka huphurh ber chu kan inhlat leh zual tawh dawn a, Calvary-in a tih rualin, Chu chu lawm ka sawi char char reng ni, Sangkhuman a rawn ti lut a, phone velan a rawn zui bawk. Sangbawhtei nau damdawiin an hruai a, zanin chu lo riak ve thei dawn lo, Sangkhuman ti lehin, Pneumonia nin ring a, Aizawl an kalpui mai thei, Sangbawhtei chu inneihna a kal thei dawn tho, kan zawh hma hma hian a ti leh zung zung a. Kolasib an kal hma kan riah khawm thei chuan a tawk mai alawm, ka lo ti a, ka pi bin la dar in lamah kan phei a, U Lalhuma leh Pu Taipuia te nupa pawh lo kal ve in, I nu bulah puan kan dah kha aw, an ti a. Pu Taipuia chu phu ui ui a, a men pur a. Ka pi leh ka pu, tih leh ṭa rual a ni leh mai. Taipuia lah hi, i ṭa te lah hian volcano i ang a, fa pawh nei ulan men pur hlawm ang chu, U Lalhuma ngai thei loin a lo ti a. Dik chiah, Pu Taipuia fate chu a man chhun chuan an hahchhiau a chhuah hmel hlawm ngawt ang, phone vel an lo ti vein kan nui put put hlawm a. Doctor in in nu pumah chaw bak a awm lo a tih kha, fa fa lo ti reng suh u, tiin banga pangpar inkhai te chu en kual a. Pi, pangpar ni lovin nangmahni kan duh, tih pah a ke per leh phei chuan an nu zah hmel khawp mai. Kalvari fate urin chutan haw pui lo phei se chu an thla phang viau ang. I hmel hi khawngaihthlak per pur viau lo se chu ka nei tawh lo ang che mawle, an nu pawhin a ti ve hial a. Han tlan dawn ila, nu i, ka ke chauh ni lo ka mawza thlengin a lawng, ka kekawr te hi rawl vek i ti leng a, i tuar a zuau si. Ka pasal lang in nei ve lo leh in nei ve lo tur hi ka lawmpui teh mai cheu nia, pawisa chu nei ila thil tha deuh ka peng che u, Pu Taipuia nupuiin a tih chuan. Kan awm loh hunah Sangbawte i bulah pasal thlan uluk a ngaihzia i lo sawi ziah dawn nia, bum nuam rual vel a nia, kan ngaihtuah lutuk. Ka ti a, U Lalhuman, nang leh Sangbawte i te chuan tu pawh nei ula in thuhnuai vek thei tho vang. In ngaihtuam loh fia fia e mai, mafia in nih kha, in pasal chu ni la nuclear ai pawng ka hlau ang che u, a lo ti a. Fiamthu mah ni se Pu Taipui nupui chuan, Pasal te chu eng mi pawh ni se thuhnuai leh lutuk a tha ngai lo, a lo ti chhuak a, hetiang kawngah chuan ka fak ve khawp mai. Kan hawsan phawt ang che u Remmawi, kulh va tawkin nau pai ve tak leh ka rawn hrilh ve dawn che u nia, U Lalhuman a tih hnu an haw dial a, kan thian ho chiah kan awm hnu chuan hmun chhinchhiah tlakah te kal tumin kan chhuak leh a, kan khua hi nak tuk tuk leh atang chuan ka hmu leh khat tawh dawn em a, hmun chhinchhiah tlak deuh deuh a kal chu ka phur zawng tak a ni. Pawna kan chhuak chu a thim em ai, ka tarmit hi kan phelh ring e, phone velan a ti a. I tarmit a dum vek a thim reng ang chu, kan khu angah tarmit dum vuah kan ngaisang ve lo, Sangkhum an lo tiin. Zanin chu khawhar thlak e, in vai a awm lo angin ka feel a, ka feeling sa zo vek, a ti zawm leh a. Feeling zo khawp khawpin engmah feel tawh suh, kei chu feel tur ka nei lo, ka feeling sa full a, a la phai eih lo reng reng, phone velan a lo ti a, an inhnial leh chu ni der mai. Muang changa kalin kan hawi kual a. Kan intheuh hi kan thawnthu intanna a nia, khawlai leh naupan lai kan infiam thinna hmun te hi mi tha leh tha lo kan hriat tanna hmun a ni bawk a, ka ti a. Park-ah kal lehin. Midang mitmei veng lo a kan thian ho a tual kan chai ve ngamna, thing ding khup te hi kan thuruk vawngtu ten nia, phone vela leh sangkhuma te mawng lang lo chauh an lam thinna hmun a nia, ka ti leh a. Damdawiin ah kalin. Doctor nupui ka em in life a nih tanna. Ka ti a, Pastor quarter ah kal lehin. Calvary em in life ti hlawhtlingtu chenna hmun, kurtai a hman tangkaina hmun. Ka ti a, Principal in kawtah ding lehin. Ka em in life min thlaksaktu chenna hmun. Tiin ka en vang vang a, a tawpah ka pi bin ladari inpengah bawk dingin. Sumo min nghahna thin, kan thian ho in then darh thinna hmun, nutei kan hmuh hnuhnun berna hmun. Ka ti leh a, kan kal kual nasa bawk a, kan hah ngei mai. Kawng sira kan thut hnawk hnuah Ghost an tingna hmunah kan la kal lo, phone velan a ti a. Sawi ziah suh, tiin Sangkhuman a chapalin phone vel a chala vaw dak awr a. I duh leh nangmah in kal rawh, pasal neih dawn a ruaiah lungphu tha lo ka nei mai tur asin. Tlanchhiat leh ngei ngei a ngai dawn bawk si, kha hmunah kha chuan bodyguard rual hruai pawng ka kal tawh lovang. Ka ti a, kan hmun chhinchhiah ho ah khan thil mawi hnutchhiah tur nei lo mai la, ka thinlungah hian ka hre reng fo vang. Ghost hunting tih kan tum ve a, U Lalhuma zu ruiin min lo tih thaih daih, Kalvari'n a tih chuan. A ni lo my friend, U Lalhuma zu rui mu kan hlau zawk a nih kha, amah pawn min hlau min lo um ve kha, ka tih ve leh. Ni dawn tak e, tiin a bu nghat nghat a, khang hun lai pawh kha hlauhawm rualin a ngaihawm ve tho mai. Ka pi bin la dar i dawr zawn kan thlen chuan ka rilruin MS-a ka hmuh hnunhun berna hmun ka ti leh a, midang an luh hnuah pawh kei chu la hawi kual ruaiin kan khua chu ka ngai dawn tak zet a ni. Zochhuran min rawn phone in kan va inhmu leh teuh tawh ve a rawn ti a, an ni lam pawn ri nuai nuai mai. Kolasib ka rawn thlen rualin hmu nghal chuk chuk thei kher lovang, nutei thlanah te pawh kan la kal dung a, kan mo kawr hual lam te ngai nga, kan inhmuh hmain chu chu tih hmasak ka duh. Ka ti niah niah a, ka dang lo ang che, pasal i nei tep tawh a, chumi hma chu i duh duh ti rawh, min hmuh duh hunah min ko mai dawn nia, min hrethiam tak hian a rawn ti a. Ka pi bin la dar i dawr kawtah ka ding mek. Hmun chhinchhiah tlak deuh lai te kan fang kual a, fiah lo deuhin thla chu ka la ve zel a. Pathian zara ka dam a kan khua ka let leh hunah engtiang chiin nge lo danglam tawh hmuh ka duh ni? Ka ti duah a. Contractor te pawh i an chu le, Kolasib i lo kal hun tur ka lo chang reng a nia, a rawn ti a. Mi ai ropuia kan innei lo anih pawhin kan inhmangaihna hi chu ropui tak taka innei tam tak te aiin a nasa zawk mai thei a ni. Kolasib-a kan kal tur te chu kan han buai khawp a, kei hi zin kawngah mamawh kan neih takin tia engkim a inring chi ka nih vangin ka nun khatianga ka tih leh mawlh kha a hlau a, Kalvari pawh chah nasa. Tul lo kena tum chuan tharum pawn dang mai rawh, thingpui inna no leh flask te kha a lo ak puar leh lung ange, a ti a, an motor chuanna leh kan motor chuanna in an dawn lo avangin mangan tak tein a mang ang ve a ni. U Mama pawh kan rual a lo kal ve in, chutiang ken chi ni tawh lo tih te chu hre ve bawk ang chu nu, a ti a, U Bawia nen an inbe ngai mang ta miah lo hi mak ka ti. U Bawia lah thinrim a rawn haw ni mang bawk si lo va, inkawm ngaih thei hle si, U Mama lo haw ve hian chhungkaw thil tul kan sawi khawm tih loh ah chuan a hran pahin U Mama nen an inbe ngai lo va, mak deuh bawk chu U Bawia hian U Mama hi mawl biak tawp zel. Kan chhungkua hi ka awm loh hlan hian a lo buai em lawng chu maw? Ka nu huai viau mah se, ka pa hriselna a pan a, ka ute pahnihin buaina an neih chuan chhungkua nghawng ka hlau. U Mama hi hlauin zah viau mai la, a awm dan hi chip chiar takin sawi ila chu ka nu leh pa ten lawm hauh lovang. Ka nu phei chuan duh hun hun a ben atan bathlar ah khai duh mai thei a ni. Kei aiin Sangbawtei bawr zawk emaw tih mai tur a ni a, a awm ve tho mai. Kei chu ka bungraw thenkhat ka thawn tawh bakah motor dangin a phur a, Sangbawtei chu a awm hmun kawr mai mai pawh puk hlawm si. Thingrem a rawn chhip chhuan a, a pan ip lianpui pahnih khai sak bawk a, a ni ang rual ka nih lai te ka hre chhuak rum rum mai. Sangbawtei bungruai kan lo thawn ve lo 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 ni, Sangkhuman beidawn hmel deuh a tih chuan. Aw la awm tawh hleinem, ngah nge pasal nei tur zawk ang mai rawn inken vak? Phone velan a ti vin hlur a, Kalvari nen lah kan nui a za. U Lalhuma leh Pu Taipui te nupa chu phur deuhin motor hmasa zawk an kal tawh a, Sumo chuan hu phurh tawh ka pi leh pu ten nupui tha tak ni la, a lian a te thlir lovin Pathian rawngbâwl hna in thawk nupa zel dawn nia, min ngaihtuah duh suh, an tih chuan ka pi bin la dar i ka hre chhuak. Ka tap ve hman tep tih ah kan thian ho thut tlar thap na ah, Kha hei in theihnghilh tep, tiin ka pi in hmun phiah sei lutuk tak mai a rawn rawlh lut a, hnung lam kan ngheng nghal sap sap mai, kan thleng me nasa dawn nih hi. Remkalami tih takah pasal nei tur pawh bawr hle mai, phone velan a tih chuan kan nui dar dar a. Best friend till forever, ring lutuk a sang khum an ti leh chiah chu kan hnung a thu buanga ten min nam bu lawp lawp a, thenkhat la in min beng bawk a, Kalvari in nam bu tel ve lawp lawp chuan nui a ti za zual. Tun tum zet chu motor rui thin pawn an rui miah lovang, driver chuan a ti a, thui pawh kan tlan hma in a hmasa ber a thu sang Boliu te chu lo bawr a, thinrim a hau thei pawh kan awm tawh lo, kan nui a za ni tawp mai a ni. Thingrem nen lawih a rawn kal ve vangin a pa pawhin thupha chawi nasa a, ani hi chu tih ngaihna an hre lo ve ni. Kolasib te thleng felin nutei thlanah pawh kan kal thlap bawk a, inthiam lo ngang an ni bawk a, a chhungte chuan a thlan chu enkawl tha tih pawh hriat khawp mai. Pasal ka neih tep thu te, a chunga ka lawm thu te leh ka ngaihzia thu te ka hrilh a, midang pawhin an hrilh ve sap sap. Min phurpui tur apiang an awm tawh lo va, ka tih rualin thihna i thi daih zawk se ka ti nia, Sangkhuman a lo ti ve bawk a, Nutei chu ka ngai tak tak a ni. Ka pasal neih dawn nia lah kan buaiin kan phi leh cheng tawh a, Kalvari kha kei ang em em hian a phi ve lo. My friend, ka zam lutuk a ka zun a chhuak. Ka ti deuh reng a, a tawp a tawpah phei chuan i ninawm sek tiin Kalvari min vin hlur tawh. Puitling diaper kan lei mai dawn mi? Kan thian dangte mang angin an tih laiin Kalvari nen a tul lo kan ti vin that a. Ka zun chhuak a reh tawh. Ka tih hnu lawkah Kalvari kut vuanin. My friend, ka zun a chhuak. Ka tih leh chuan a ning ang a niang, che rawh a ti a min kalsan daih. Mo hruai tur motor a ding tawh bawk si, luh loh theih pawh a ni tawh lo. Kan thiante chu kan hmaah tlanin an hnungah kan tlan a. Biakin chhunga i zun han chhuak vaih teh se, i tai kha ka rawn hmet dawn a nia, tiin Kalvari chuan min vo khar khar a. My friend, ka ti ngam ringawt, zun chhuak sawi ngamna chi pawh a ni tawh lo. Motor atang kan chhuah ve leh, Pawimawh awm lawk a, ka my friend i kawr hi siam that sak ka duh, tia pastor nupui zawkin dawt sawiin zunna tur lamah min kalpui a. Tun chiah zung tawng che my friend ka ti tak tak a nia, zun chhuak deuh angin awm mah la tlem te te bak i zung lovang, a ti a. Mi pasal nei tur hin zun a chhuak ve reng ang em le? Diaper lo hreng ta ila ka hing awm tho sia. Ka tih chuan, Hing dawn e, chuvang chuan mittui tla pur pawn ip mai rawh, a ti hmak a. Kan chhuah leh hnuah pawh chhungte leh thiante ho lo awm thapin biakin chhunga kan luh dawn chuan an kut an lo vai sap sap a. A ze zawi ber leh kan ngaihtuah ber Kalvari fanu duatpui pawh a hlimin Sensiari te nen lam min rawn telpui thlap a. All go, hmuiphun an lo tih te chuan ka tap lo chauh a ni. U rem ka lam mai sis, i mawi dan kha universal, Sangbawtein a ti love a. Ka lawm e thank you, lo ti ve in biakin chhungah kan lut a, Zochhura bula ka thu chiah chu ka lam rawn hawiin nelawm deuh hian a lo nui a, nui let ve na chang pawh ka hre lo. Mo ka hmuh tawi la mawi ber, midang hriat ve loh tur hian a ti leh hram a, ka pasal ni mai tur hian min fak ve em em a, thu kan tiam hunah a nuam a emaw, a hrehawmah chuan ka hre tawh bik lo le, ka tih vaih chuan a hawi hai viau ang. Mahse ka ti lovang, mi fel min hrethiamtu ka nei tih ka hre chiang miau a, a pawimawh ber chu ka thiante leh nu leh pa te mit hmuh lai ngeia ka hmangaih berin zungbun kumkhua ka bun tawh tur min bun tir tur hi ni. Hringnun a harsa emaw, hringnun lam tluang a chhuk chho emaw, vanduai bik leh vanneihna in a ensan bik che emaw i tih chang te, hlawhtlinna tam tak hi i ta ni ve lo tura i ngaih chang te a awm fo vang. Mahse, vanneihna hi tu lamah mah tang bik lo. Tlusawp mah la tho leh rawh, hlawhtlinna chang nghal lo mah la thawk rim sauh rawh, ding nghet la, beidawng suh, nangmah thingtlang nula kha. Awle, thingtlang nula season thi chu tikhan a lo tawp ta a, min lo ngaihthlak sak thin tute zawng zawng chungah kan lawm e. He episode hi a tawpna nih tawh vangin comment pek theuh tum ila, he thawnthu chungchanga kan ngaihdan te, chhunzawm chi ni ngem ni lo angem tih te khang kha comment lamah kan sawi tliar tliar dawn nia. Comment a tam hian a ziaktu leh a chhiartu tana phur awm thin a, a ziaktu nen pawh in comment te hi kan chip dun ve fo thin a ni. Tin, kan video te download lovin YouTube ah ngei vawi khat tal min lo ngaihthlak sak thin ula, YouTube pangai ni lo, application dang atang te a min ngaihthlak sak lo hram turin kan ngen a che u. Download lo a YouTube ngei a min lo view sak hian a ziaktu leh chhiartu ten hah man kan hmu ve thin a ni tih min hriat sak ula, kan ngenna hi min ngaih pawimawh sak hram hram dawn nia. In za vaiin what a very thank you, mangtha chawi tui vek ule.